technical khovela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni som ni pathuma ti chua sci-fi horror film Infinity Pool ti chu kan clear ho le dona amasa in kan channel hi ila subscribe lewani chuan khongain min lo subscribe sak vedonia kan channel min lo clear sak china wangin kan lo me James Foster le anupui M Foster te chuan resort a hunnuam tak an mangmeka US achangin thingtlang kho pakhat little ka antia chuan chol mangtura ron kalanni James chu lekha buzia ka ezong thin ni ma se a lekha buzia nunung ber chu a flop chiang le a ezon na chu a lotlin puite chiam lo ti na ani chuti lain anupui emi ero sumdong hausa tak fanuani thung in nei hlim hlol ni ma se an inkara thawak lo hle a chuwangin an inkar ti nge nan tia chol mangazin an ni rengani little ka chu khore thei tak mai ani a ami cheng zong zong deu tho chu re thei tak tak vekani chumi ani awang chuan resort po chu kiltina chang hung vekani a chu khwa cheng te lu theilo na tura ti ani nima sela ani kha chu papakhat hi a bike nen alun ru theya boina asiam ta chiam mai vain chiang turin James chu avakal naya chuta meche mel thazet mai gabi in James chu aron pan James chu hoi hom dewa bia in alekha buzia fence ru kolani thu te chu ashila chu thu ashia chuan James chuan makati angreng viau achan chu alekha buzia alo cham em wangani nima sela chu ti chung chuan gabi fakna tong kam chu lom thu in a chang leta apani na tur abuai puile mek thu ashilbok Revak lo nuwa gabi pasal albanan aron zomvele a James chu chibayin zanri akil puya annu pa chuan asom zuyani zanri ankil holai chuan anlim mel dar hlom le a gabi chuan commercial vela a in lanchin thu soin albana chu architect ani thung James huna thlen chuan kumbruk chung zet chu lekha bua zia to lo thu soin hanti phur tu anei to lo wangani thu soya chu vele albana chuan chu hmuna chuan chok phur tu tur chu amu nge yarin thu shilin atu ka an zawain little ka fan kwal rot zuya chu khwa chu kholo om tak anga sha china nia wangin James chuan a sheru hle tin resort nei tu te po in khwal zin te chu an resort huam chunga chau om turin an cha lok diam to a nima sela albanan a him thuwa soi chen tak em awang chuan an vain len chhuat chu an rem titani atuk zinga chuan security guard chu an thama an pali chuan car ho in resort pon lama chuan an in khal chuak ta luidunga chuan an tlan zela revak lova munmoi deuh hi hewa thlengin an car chu an parka tuipui kama chuan hunnuam tak an manghowani chuti lain James chu azuna chua em awangin ko panga chuan awa the ta huwa maya chuta thil maglu tuka thleng gabi in James sazu chu aron khoi veringot mai James po chuan nuama lo ti ni ngei turani alo dang phal big lo darkar engemo zat aliam nu chuan khwa po alo thim ta le a ho zai rel an tum veta a ma se James ti lo zong chu an ri em awangin James chuan motora khal angai ta ni midang pathum te chuan kongtluanin fiam thuan thoa achang le little ka khomak zia te chuan soile chin vanduai khak takin James po chuan ngai tuana film apulei theita big lova papakhat konga kal chu asuta chor mai athi zui le ta ngala an thaphang tak zet emi chuan police call vat arot ngala ma se gabi eroin a local thunga little ka police te chu korap vek an ni thu soin thil thleng chu an hre chhuak ani vai chuan an vaya an tha ngal vek tur thu soyani an thu shia chuan Foster te nu pa chu ati chi ai zwala ti chuan rang taka resort lampan le ngalin an muhil ta mak mai ani atuk zinga James chu kongkhar in kikri in ati hara avahon chuan police aloni engtin te ne mothil thleng khalo shia in an nu paman turin an ron kala lo nia James ale emite chu thuzo afia turin police station ha an shwaita a emit chu mundang an shwai lain James ero mun thim le ngainat om em lawa hian an shwaya ti chuan detective Trace aron lut
poisoi lo nei tu asut hlum thu James chu aron shila dan angin ashem na don tur chu thi ani thu aron soibok chu mai la ni lo amma ti hlum tu tur chu tu dang ni lovin ami sut hlum fapa kum komi lek ala ni zui James chu athla phangin a hlau tak zeta chap chung hian thi tur chuan ala no pan le thu soin ati paliaw liaw ani thu a soilom lom mai bok maktak main detective Tress chuan churama chuan dan thara thu a soya chu dan chuan James chu mizalen ani tir le theidon ani chu dan chu hetiang hiania James chuan poisa tam tham tak apek angai dona ti chuan sarkarin ama angchia mishing an siam chuakang chu an pui chuan death penalty chu ama chon zokanga James salo ti ve tur zong chu an pui ti hluma lai lo thlir chu ani rinlok angein James chuan apani na chu athang tangeya ti chuan ATM omna akalin poisa tam takala chuaka detective chu apetani chumi nu chuan zela na thok te chuan James taksa chuan te ta chiam maya device maksak pui mantirin room pakhata an shwai lut chuta chuan James chu pool thisen ang taka sen chunga chuan an lutira alu rualin thil chi sang sanga mu chu chuan chungri la James chu na satakin ati der thongbok athil shat le om chun chu atu ka khuma aron hara na satakin lo than anupui emi chuan James chu an pui lo tling taka an siam to thu aron shila ti chuan room pakhata hian shwai lutin Jameson an pui a mu ve chia chu a thong chiang khermai an engkim mai chu a in ang chia chia chu mai baka aklon chuan James a shet na zong po anei ve ani reivak lo nuwa shemna a ma chon ni chu aron tlengta athilai en turin mitam tak an ron pungkhoma an ramdan angin James le anupui ngei po chu en tu zinga chuan an tel ve ani relo te nuwa ami panau pang kum komi lek chu ami ta huat na na satak nen aron luta hun po khoral to lovin James klon an por be tlat chu avita sia mai emin thil thleng chu rap thak ati em lain James heroin mu nom ati mel le thung chumi zan chuan an nu pa in an thom no an pek sapa chu khwa chu chua san vat an tumani nima sela James chuan a passport a mutatlat lo mai room zong azon nuwa po a mutheilova ti chuan reception counter lo thu ne na chuan a passport a mole lo chu avazot chu nu chuan a mulo thu in lo changa ma se aduani chuan kar khat dang omle turin huna po se sak thei thu lo shil chuan James chuan alu lo bungal wata chu muna la om chu adu hle ni inalang arum lampana alet le lai tak chuan gabi in alo dang chata thil thlenga wanga ngai dam dilin engi moshila du thua soizung zunga James heroin a bedu loklo ma se gabi in anor lu tla taka chuan in biak na chu an neita a gabi chuan kum engi mozat liam ta khan apasal nen chu muna chuan avoi khatna atan an ron kal thu asoi chanta a albana chu architect ani angin chu muna chuan infinity pool siam turati ani nima selani khat chu thil rap thlak tak athenga nathok pahni ten nun na an chan ani albana chu in thada apu ni in an man tangala chu clone scheme an shia chu na masabera alo ni tani gabi chuan asoi zom zela chu dan maksak tak nima se an ma ni ang mi ho satan chuan thil thlon pek ani thu soin khwalzin tam takte po an ma ni klon entur shima little ka a an ron kal khom thin thu a soibok chumin nu chuan James chu an villa a ashwaya chuta chuan mi ho satam takten nuam tolin hun an lo mangmek chungmi te chuan secret community an din hi alo ni a khomi pui te tha chu an nuam ti ber ni in mi an tha nuwa sarkar chu poisa tam tak an pe a ti chuan an klon te tha an omlai chu mu nom thlirin an lo thlir ta thin ani albana chu clone scheme mu chuak tu masa ber ani angin an zinga chuan mi chung nung takani a me chedang nen an du dan danin omma se gabi chuan a poisa lem lo ti alang renga a chan chu ani po in du in midanga kop ve thei tho wangani
chutia hlim taka an nui ho dar lai chuan an zinga pakhat chuan in choya rota resort nei tu ina alutin rong taka than tumani chung thua sia chuan James chu akhura a chan chu mishing te che dana tan chuan rap khlak atilu tukani nima sela midang te chuan hun lim om tak an man ringot tur thu soin an min le thei sham zandar som pani aron rig rualin resort nei tu te doorbell chu an tirita a an ompuinu in kongkhar aron honrol chuan an lo man bit ngal ti chuan in chunga an lut langa in nei tu pa chu abial nu nena an lo mudun live manin an pani chuan an phwar betlat du to kan sui sak nuwa gabi in James chu silaya pe a in nei tu pa chu ka blum turin a shil nima sela James chuan alo hniala chuti lai takin security guard ron langin mirap khlak ho chu aron kap ta pop pop mai albana ke ya tak chuan ka fu mana ma se gabi chuan guard chu akap hlum zui ve ngal chuan in kan na chuan in nei tu pa abial nu le mate chu an kap hlum tel bokani albana chu villa a an shwai kir le a pon lama chuan eng festival emoni hi lo mangin mi zong zong deuh tho chu pon lama an lo om veka enima sela emin thil thlenga murwal chuan a hlau lutuk chu arak chuak chot mai Jameson beng dai tum eng angma se zia lo atuka amirap khlak ho chu police ten an vain an mana detective Tresa chuan tun tum chu an ti ma thu soin an zawai chuan sheman ni engei tur thu ashil ti chuan in tha na ruma shwain an vai chuan rong taka tha avek an nita a nima sela camera in entu te aron focus le chia chu twal thatu tak tak zok te chu an ladam reng mai an lo nui vur maya an zalen nan sarkar chu poisa tam takin an tham le aloni hotela James cha avalet le chuan anu pui chu hotumin alo in siam vekto emi chuan engkim mai chu rap omati thu soin chu hmuna om chu adu to lawani maktak main James chuan anu pui chu dana tum lova little ka hi ka ina ni to ti in anu pui chu athlani emikal nu chuan bicha gabi nen anin mu refe an inkom nuwa gabi chuan aruma ashwailut chuta chuan gabi in drugs alo pe a chu chuan James chu ati ruin ati zau thau ta le a an pani chuan zan hun an mangdun ta ni haliam zela James po chu mirap khlak ho grupa chuan alu thuk tial tamai englai po in drugs arui renga anun mandan chu nuam ala ti melviau nikhat chu group meeting an nei chumin an zinga pakhat chuan detective Tresa kidnap tha arot leta chu an zawain James nge po tiamin an pompui ta ngalani ti chuan police station an vakalta a tilu na nen detective Tresa chu manin villa a chuan an shwai James chu drugs awangin arui ale ta veka detective soisana sa bertu wa changin azun khum hiala midang te po chuan ronzom ve in an zun khum tak ngek mai nima sela reilo te nuwa gabi in detective Michael an vuasak chu a han phel sakta a chuta le detective Tresa ozong alo ni lo James a clone zok alo ni nasataka ti za in a oma athin rim lutuk chu aruma alet le ta daya chung mi te bula om chu a lo om lutukani ti sha chuakin sing noya passport alo da thuruk chula in chu mun chu chua sana tum ve ta ni atuka aruk the ang berin bas alata a ma se vanduai khak takin airport lampana akal lai chuan mirap khak ho chuan lo she chuakin an ron zui konglaka bas chu an ti dinga gabi in silai nen James chu tin tlatin bas atang chuan an chuklui tir resort lampanin ke in an kaltira gabi chuan kar ne na zui zel chuta rem chang zongin James chutlan chua atum le a ma se gabi in akeya ka fo in na takina in hliam zui chuti chung chuan James chu ram hnoi lama atan zela ma se thisina lo na sat em awangin ni khoshelovin om zui adin huna chuan be seina abo tak zet to a athingei don ni in langbok ni ma se lawan nei khak takin mi chapa ni ten an lo mu a an ina James chu an shwai ho ta ni
Chumizan chuan James a chuan mangchia rap thlak tak amanga ami tha kha amu mai baka lo nei tu fapa in aron panlai hi amu bok chuta hon ria wangin a har zuya muang changa pon lam awa chuak chu merap thlak hoin an lo ngak thap to gabi chuan games khela du thuwa soya Jameson ne na achanga ni chuan an group member dik taka an pom tur thuwa shil ati tur zong chu ui tha ani ti chuan a ui soi chu aron kai chuak ta a James a clone ui ang maya angonga thluna lo ni James a clone chu an shai rui ema wangin a in a rum hle to James a chu a hlau hle a chu tiang thela in nam noi chu adu lo thu soin ho adu thu a soi chuta a clone chuan aron be thu ta wangin alo be let ve angai ake hliam na cha hle chungin a clone chu a ne zoka rap thak takin a that zui ta ni James a chuan thisena kai nuang maya thil thleng chuan ati a roi to chuta gabi chuan vakwa in thilmak tak ati leta James a taksa a thisen kai te chu a oma atata James a chu a hnek tirani sin top dona chuan mirap thlak ho te chu airport lampanin bus an chuanga an vacation na top to awanga ho turani an zawai mai chuan engthil ma ti swal lo ang main an ti luama James sa ero a little ka a thil ton te chuan ngai lo o tir le thelo relo te nuwa airport chu an thlenga midang zong chu thlod na a chuan an chuang nima sela James sa ero waiting room a chuan ading ringota revak lo nuwa taxi la in resort a book chuan a kirle ta dai mai athil ti te awanga a in thiam lo lutuk chuan a chung te ama chun ngam ta lo nge nianga churam chu alo ngai na tak ema wangin a chua san phal ta lo zok ti chu shiat ani ta lovani